Chibai ule. Vawiin hi Valentine's Day a ni a. Saint Valentine's Day an ti bawk a. A chanchin an sawi pakhatah chuan Rom lal Claudius-a thupekin indona ah mipa tawh phawt chu pen chhuah tur a ni a. Saint Valentine's-a khan mipa pakhat indona a kal tur tikhawtlai zawngin a ruk a inneihna a conduct sak niin an sawi a. Chuvang chuan lal thupekin February ni 14 ah an tihlum ta a ni. Wikipedia in a tarlan danin a tirah chuan Martyr Valentine-a chawimawina atana Kristian te kut, Christian feast, pakhat a ni awm e. Hun lo kal zelah hmangaihte inkara hmangaihna thawnthu, romance, angin an lawm ta zel a ni. Veinun kawng hruaitu atan Valentine's Day pualin Pathian thu, Hmangaihna ropui ber mai chu tih kan ngaithla ho dawn a. He thu hi tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Johana lehkhathawn pakhatna bungli chang sawmpakaw thu hi lo ngaithla ila. Amah in min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. In duh zawng tak te hnawl in tawk tawh em? Rual ban lo kan tih te khawngaih hi chu a har lutuk lo va, kan khawngaih a kan lainat em em thin a ni. Mahse hmangaih erawh an har viau zel. Hmanah kan thiante pangpar huanah an kal a, tlangval uaih tawh mai pakhat kha an bual a, a han nawh fai sak lai chuanin Meizial a han pak khu leh tual thin a, hmangaihna nen lo chuan zuk leh hmuam ti lo tan phei chuanin enkawl an harsa hle a ni awm e, ten chhiat te pawh a awl viau ang. Mihring inlaichinna ah hi chuan kan duh zawng tak lo te hi chu hmangaih har tak an ni. Tin, kan hmangaih em em leh kan duh em em ten min an hnawl te hian thinlung hi a na a, tuar har kan ti a. Hnawl nih nat zia chu rin phak bak a nih a rinawm. Mahni nun intihchhiat phah ta hial te pawh an awm nawk tawh a ni. Bialnu leh bialpa inkarah te, nupa inkarah te, In ban, in break, in then tih te a thleng fo thin a. In hmangaihna avanga inlaichinna lo awm tawh chhut chah emaw tih tawpa a awm hianin a na em em a, a nghawng pawh a rapthlak thei viau a ni. Nicky Cruz-a kha a nu khan a hmangaih hlawl lo va. A nausen tet te atangin a hriat theih chinah ka nu hian ka biangah vawi khat mah min fawp lo a ti a ni. Chumi nghawng kal zel chu hmangaihna dawng lotu na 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 chu a rawn che rawva em em a, a nun rawng a, tual thah hmang misual hmingthang a lo nih phah ta a ni. Hmangaihna dawn loh Hmangaihna hnawl rapthlak zia chu chutiang chu a ni a, nimahsela Pastor David Wilkerson-a khanin Pathian hmangaihna nen a va pan chilh a, a hnenah, Nicky, Isuan a hmangaih che a ni, a va ti a. Nicky-a chuan, Lo kal hnai hlek suh, ka that mai ang che. I taksa kha hmun sang tam takah ka chan sawm anga, kawtthlerah ka paih dar vek mai ang tiin a lo va va. Mahse Pastor Wilkerson-a chuan, Ka taksa hi hmun sang chuangah pawh sat sawm mah la, ka taksa i chan sawm peng tin te chuan Nicky, Isuan a hmangaih che a ni, an ti tho tho vang a han ti a. Chutah zet chuan Nicky-a a tang zo ta lo va, Pathian hmangaihna nasa tak mai chuan a nun a hneh ta a. Chu Pathian hmangaihna in a nuna a hneh tak avang chuan khawvela a huat ber a nu pawh a hmangaih leh thei ta a ni. A van ropui em ti rawh u. Kum 1997 September thla khan New Zealand ah car in uite a chil a. Chu uite chu hmeichhe naupang pakhat hianin a chil lai a lo hmuh a, a khawngaih lutuk a bawihsawm tumin a va pan hnai a. Nimahsela motor pakhat rawn tlan chuan chu hmeichhe naupang chu a su leng lawp mai a, uite vangin mihring a thih phah ta a ni. A van lungchhiat thlak em ti rawh u. Chu aia ropui chu a awm a ni. Khawvel amah avanga kan dam theihna turin misual bawlhhlawh te tan keimahni vangin Pathian fapa mal neih chhun a rawn thi a ni. Mi bawlhhlawh te tan mi thianghlim sualna nei lo, sual reng reng pawh hre lo khawpa mi thianghlim chu a rawn thi tlat mai hi a van ropui em. Hei hi hmangaihna ropui ber kan tih chu a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. I bialnu emaw, i bialpa in emaw, i nupui emaw, i pasal in emaw a break che em? Hnawl nihna i tuar mek em? Kan duh ten min duh loh hian kan na a, kan hnual raih mai thin a ni. Buai khat hi chuan kan buai phat thin. Mahse Lalpa hian Tumah a hnawl ve ngai lo va, tumah a hnar ve ngai lo va. I tawp em mai, i bawlhhlawh em mai, in re thei si, i sam te reng reng kha, i hmel te reng reng, i vun a, i rawng te reng reng tih hian Pathianin tumah hi a hnawl ve ngai lo va, a hnar ngai hek lo. Duh loh a nei lo va, eng anga hmangaih tlak loh khawpa sual leh tenghneng pawh a pawm zel thei a. A hmangaih tlak loh khawpa sual a an awm thei lo va ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I pasalin a duh tawh lo che a, i nupuiin a chhuahsan che a, i chhasin a break che a. Tun hma angin i kawppuiin a ngaihsakin a ngaina tawh lo che nia hriatna leh rinhlelhna i nei a. I na em em. A dik em? He Valentine's Day ah hian rilru hlim loh rukna i nei em? Hmangaihna dai ve ngai lova hmangaihtu che i nei a, i nihna ang anga pawm theitu che i nei a. Chu chu Johana khanin a hriatchhian em avangin amah in min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih a ni tiin A hmangaih hma lo hmangaih tawhtu phatsan ve ngai lotu Pathian chu Johana hian a hmangaih ber ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang pawh Pathian tan hian hmangaih tlak i ni bik lo. I rilru a thianghlim tawk lo. Thinrimna, tauhna, khakna, itsikna, duamna, chakna tha lo suangtuahna atana i hman fo hnu i thinlung kha Pathian tan hmangaih tlak a ni bik lo. Amah hnaia pan duhte tan Lalpan hmangaih takin amah erawh chu tu pawh hi min pawm duh a, min pawm thei a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin vawiinah hian mihring lam hawi chauh ni lo, chung lam hawiin nangmah hmangaihtu chu Lalpa hnenah Lalpa min hmangaihtu, ka hmangaih che a ni tiin a hnenah i hmangaih thu puang chhuak la. I ka ngeiin i thinlung atanga chhuak chuan Lalpa i hmangaihna chu chhang let ang che. A chhan chu ani hian a hmangaih hmasa che a. I hmangaih hmain misual bawlhhlawh mai nih lai khan ani chuan a hmangaih hmasa che a. I hmangaihna i chhan let ve hun nghak hian Lalpa hian a thlir reng che a, a dawh hram hram che a, peih lo tiin Lalpa hian a hawisan ngai lo che a ni. Engtik lai pawhin i lam a hawi reng thin. Mihring chuan hmangaih theih loh kan nei, ten te kan nei a, ka ti thei lo tih te kan nei thin a ni. Mil loh te, ei loh te kan nei thin a ni. Nimahsela Lalpa chuan mi zawng zawng hi nasa bik, tam bik leh tlem bik awm lo hian kan vaiin ang khatin min hmangaih a. Hetiang anga hmangaihna hi mihringah tuman an nei thei lo. Pathian chauhin a nei thei a ni. Mihring chuan mi hip nan hmel mawina kan zawng a, kan hmai te kan chei a, kan sam te kan kalar a, thawmhnaw mawi tak tak kan inbel a ti rawh u. Nimahsela kan Lal Isua chu amah kan duhna turin hmel mawina reng reng nei lo khawpa sawi sakin a awm a, mahse min hmangaih vang a ni si. A hmangaih che vang a ni. Amah hmangaih let hi har lo ti suh. Hmangaih rawh. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian dam tein min kai thovin ni thar malsawmna ni min hmuh tir leh lawmthu kan sawi e. Vawiin Valentine's Day ah hian Lalpa i tanah i Valentine te kan ni a, kan tanah pawh kan Valentine lo ni la, nangmah hmangaih ber theih turin Lalpa kan zai hian min tanpui la. Min hmangaihna chhang let tur hian kan hmangaihna hi a te lutuk a ni. Nimahsela Lalpa nang chuan i pawm duh si a. Vawiinah hian nangmah hmangaih let ve thei turin kan zain he thuchah ngaithla te hi min tanpui ang che. Min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam vek ule.